Zaninah kan member pui KC Lalhriatpuia ralna programme kan nei dawn a, kan hun te tlemin kan bawhpelh na chungin kan la bawhpelh che em em lo a, kan hun kan tan mai ang a, zanin kan hun hman dan tur hi hruaitu hi Pu Lalrintluanga Finance Finance Secretary Duaimi Branch ka ni a, hun serh min hman chak tu tur hi Pu Upa Si Lalnithanga BCM Lungawni sin hun serh min hman sak ang a, sunna hun kan nei ang a, chumi zawhah rana thil pek hlan turin nula PC La rinawm kan sawm ang a, chuan thusawina hun kha kan hawng ang a, chumi zawhah Dariatah banna hun kan siam ang a, banna hla kha chhungkaw aiawh atangin min thlansak turin kan sawm ang a, chumi zawhah kan Branch President banna tawngtai Min ngaihsak turin kan sawm dawn nia. Chuan hun serh hmang turin tunah Upa Silangi Thanga sawm. Awle, zaninah kan kohhran member duh tak mai Pu KC Lalhriatpuia, Kualin hun kan han hmang ang a, yma thalai hun a zan tawpna a ni a, nichina kan chairman sawi ang khanin ralna hun programme te pawh an hmang dawn a ni a. Hei zanina kei ka rawn din ve na chhan hi kan kohhran hian ti mai ang, Deacon group te hi chu mahni Deacon atang hianin hun hi tiang hun cher hi hmang turin ka inruat thin a, chutih lai chuan kei hi helai bialtu ka nih avangin hei duhsak takin zaninah hun tha tak min pe a, ka lawm hle a ni. Pathian thu thianghlim hi kan chhiar anga chumi zawh chuanin eng emaw an sawi anga fiamthuin an sawi dawn chuan rei tak sawi te pawh a chak awm a, kan nau KC Lalhriatpuia tichuan Mama ka tih chang te, Hriatpui ka tih te, Hriata tih ten chi hrang hrang hian ka ko thin ni. Tiang chu a ni a, tiang te pawh chu tlem kan sawi bawk dawn a ni. Awle, Pathian thu thianghlim kan lo chhiar anga Korin khua mite hnena tirhkoh pawle lehkhathawn pahnihna bunga chang khat chauh hi chhiar dawn a ni. Thu lar tak a ni a. Kan awmna leia in hi thiat mah sela, vanah in kut a sak loh chatuana awmna chatuana awm tur Pathian hnen ata in nghet chu kan nei tih kan hre si a. Ringtute hi kan van nei hle mai tiraw? Bible-ah chuanin khawvelah hian hrehawm takin in awm thin, thlamuang takin awm rawh u, keiin khawvel ka ngam ta tih Lal Isua tawngkam kan ngaithla thin ta. Zaninah pawh hianin ringtute vanneihna tih hi tawite'n han sawi ka duh a, chu chu khawvelah hianin Pathianin nungdamin tiang hian khawvelah khawvel eng hmu thei turin nu leh pa te kal tlangin min rawn din ta a. Tiang chuanin hun kan han hmang a, kan taksa chu vaivuta siam a nia, vaivuta kir leh mai tur a ni tih chu tuman kan hlei lo ringtute hian. Chutah chuan kan taksa hi a tiang kan keng zawk mai nia. Aw. Lo chhia pawh ni se, lo awng rawp pawh ni se, thihna hial pawh lo tawk pawh ni se la, chatuana nunna Lal Isuan. kan tan min siam sak a, chu chu chang turin a hnenah kan intulut tawh a ni. A hnena kan intukloh tukluh tawh chuan a hnenah chatuana chawl tur kan ni tih a chiang reng mai a. Chuvangin he lei taksa hi thiahin awm mah sela thihna temin thlan khur thim taka zalh lo ni pah lo ni pawh ni sela, Lal Isua lo kal leh hunah chuan thlan atangin amah hmuak turin an tho leh vek dawn a ni. Chutah nunna neiin a hnenah chatuanin hahdam takin nat leh hrawmna te tuar tawh lo turin kan chawl dawn a ni. Chutiang nun Beiseina kan neih vangin ringtute hi kan van nei hle a ni. Khawvela thil hlawm ber pakhat chu beiseina nei lo. Beiseina a bo tawh chin chuan miin beiseina a nei tawh loh chin chuan a taksa te, a nunna te, thil engmah hi Thlakhlelhna pawh a nei lo. Nunna hlut zia te hi kan hria. Maherawh chu beiseina neih tlat loh chuan mahni intihhlumna te hial te pawh a thleng a ni. Mizoram mihring tlem te ah hianin mahnia intihlum te hi Kum tin hianin eng emaw zat kan nei te hi a pawm hle mai a, heng hi engvangin nge an rilruah beiseina a bo tawh a, engmah thlak hlelh tur an nei lo a ni. Chu chu engvanga chutiang dinhmun a ding nge an tih an ni kan tih chuan Krista nun nghet Thu taka nunna an neih loh vangin chatuan nunna Krista hnena chawlhna tur khawvelah chuan kum 70 80 an lo dam a, tumah thihna tem lo tur an awm lo a ni. Chung chu ngaihtuah lovin reilote an rilru hahna leh Lungngaihna te, thinrimna te khan an beiseina nei loin anmahni leh anmahni kha lungngaihna in a intlak buak tir a ni. A pawi hle mai a. Chuvangin zanina thalai rawn kal zawng zawng te Krista ah beiseina nung nei theuh turin duhsakna ka hlan che u a ni. He zanina Puala hun kan hmang mek a ni a, Hriatpui hi a nunah hian entawn tur tlem te kan sawi lawk ang a, sawi tur pawh ka ngah tho nain a rei lutuk awm e. Mihring mihrinnaah chuan kei ka ni alawm, ka duh duh ka ei thei, ka nei thei. Pathian malsawmna changin nu leh pa te pawh kan khawtlangah chuan khawtlang nu leh pa tha an ni. Chutianga chapo taka duh chuan tal thei, leng thei a ni. Mi chunga leng ang hah a, hawi pir hah pawhin a awm thei a ni. Amaherawh chu chung zawng zawng chu a nunah hian hmuh tur a awm lo reng reng. Chu lai tak chu tlawmna hian a nun hi a khat a ni. Naupangte a ni nain mi hnenah a ti ve maw ka hre lo a, mi reng reng hi an nu leh pa te rual an nih chuan ka nu, ka pa a ti a, tumah hi mawl biak hian a be ngai lo reng reng. Chu chu a zahawmna lai tak pakhat a ni a. Tin, thu hi a awi em em a, mi reng reng hi a aia sang leh fel leh tha angah a dah thei tlat zel a ni. Amah kha chu a dinhmun kha chu nichina kan sawi ang kha a ni a, thiamna leh finna leh thil dang chu thuhran ni rawh se. Chhungkaw khawsak inrelbawlna khatiang dinhmunah Pathian malsawmna changin an awm a ni. Amaherawhchu khang zawng zawng kha pakhat mah a chhawm lo reng reng. Chuvangin heng te te ah hian Pathian malsawmna dawng tlak a kan rilru ngaihtuahna thinlung pawh a thar a, kan insiam zel hi tha a. Chuti rualin ka sawi duh leh pakhat chu kan vengah kan thalai ho zingah khawlaiah chumi khami hmunah chuan buaina chutiang khatiang a chhuak tih vel kan han hriat thin khatiang thawmah te khanin a tel ve na awm reng reng hi ka hre lo a, ka lo hre lo pawh ni maithei a, khawimaw karah chuan tlangval an ni ve a, eng emaw thil tihsual chang te pawh an lo nei ve thei a, amaherawhchu chu ka hriat chinah khatianga insualna leh intihbuaina velah hian a telna awm thawm hi ka hre lo a ni. Kha kha a fak awm hi ka ti em em mai a, hetianga a tha taka hun kan hmang chho dawn emaw kan tih lai a, min han kalsan ta mai hi a uiawm ka ti khawp mai a, kan khawtlang paw'n kohhran paw'n kan ui a ni. Kan inhmuh tawp ber chu YMA inthlan zanah khan YMA inthlanna tel turin ka kal a, sawlaiah chuanin Pungura te, Pungurthan te kawtah khuanin Aizawl atanga a rawn phei a, thil an rawn thawn kha a dah a dah a, a zuk ve a. Pani khawnge kal dawn? a ti a, hei YMA inthlanna ka kal dawn a ka ti a. Tiang khanin mi reng reng biak hmasak hi i kan chang lo reng reng. Amah hianin mi hi be hmasa zel a ni. Khatiang kha a ni a, Zaninah hian thinlung tak huan ka ui hle a ni tih kha kan sawi a ni. Awle, zai hun te kan neih tam theihna turin kha kha duh tawk mai ila Pathian hmaah tawngtai na tur a u. Aw Lalpa chungnung ber kan Pathian, zaninah hian min hmuh leh min hriat angin kan thian, kan fapa, Kan kohhran member duhawm tak mai Hriatpuia he khawvela a khualzin hmun te lo tawpin a nun kawng zawh te lo tawp ta a. Min piah mai ah Thlaimualah puiin min kalsan ta a ni. Kan ui hle mai a, tih theih kan nei lo. Amaherawhchu Zaninah hian Lalpa ani chu Natna leh hrawmna te, lungngaih mang an buaina te, khawvel ina a tawn mek ang te tuar tawh lo turin leh tawng tawh lo turin i hnenah thlamuang takin a lo chawl ta a ni. A thlarau nun te, nun kawng te Lalpa ngaihtuah awm lo turah kan ngai. Chuvangin Lalpa nung tama awm zanina helai hmuna awm ngei te pawh hianin Lalpa kan rilru ngaihtuahna thinlung pawh van lam ngaihna thinlung min neih tir la, nunna kan tana in that mai min buatsaih sak te chu chang ngei thei tura he khawvelah kan rilru ngaihtuahna thinlung pawh a insiam thar zel a, nangmah hneih zual zel thei turin I Thlarau Thianghlim kan thinlungah hna min thawhsak ang che. I Thu Thianghlim kan chhiar te, chanchin tlem te kan sawi te pawh kha mal mal min sawm sak ang che. Zanin kan program zawng zawng te i kut thianghlimah kan hlan a, i fak hla te hmangin Lalpa khawhar lusun te chhungkua tan pawh a thlamuanna duhawm tak a lo nih theihna turin Nangin mal min sawm la, min tanpui ang che. I kut thianghlimah kan inkawl tir e. Chung chu min hmangaihtu ka Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil a che. Amen. Aw tikhan kan hruaitu kutah. Awle, tunah. Sunna hun kan nei anga, kan za vaiin kan ding anga minute khat ngawi rengin a zawhah thutna hun ka lo sawi mai ang. Chumi zawhah chuan ralna thil pek lamna kha kan nei dawn a ni. Awle, i lo ding ang u. I thu awle. Awle, ralna thil pek lanna kan nei anga a tawngtu tur kha chhungte chhungte lam atang khan rawn kal sela. Kan member duh tak KC Lalhriatpuia date ni khat thla hnih 20 24 a chatuan ram min pansan ta mai hi pawi kan tiin kan ui tak zet a, kan ui zia lantir nan he ralna thil pek hi YMA Lunglawn Branch hmangin ka hlan a che. Aw, Kesia chanchin tawi deuh tih lan ve ka duh a, zanah hun tha ka nei hlauh a, kei chuan Kesi ka ti mai zel a, a then chuan hriatah te an ti a, hun hlui an awm lai atangin Kesi Kesi hi kan inti a, a nunah hian entawn tur tam tak a awm a, a thil tihah hian. Puitlinna enge tumruhna hi a nei a, an tleirawl chhuak a, Mizoram aiawhin kal thei tur khawpin football an practice na hrim hrimah pawh ih thahnem a ngai em em a, chuan Mizoram aiawh te khan tleirawl chhuah khan kal ve a, eizawnna lamah an kal a, operator hna te an thawk a, a taima em em a, veng chhung mi te hi a hmangaih ka ti a, khawiah pawh hian hna thawk dawn se veng chhung mi te a ko hmasa a, hei chutah khatah chuan hna ka thawk dawn a, rawn kal ve rawh u hi a ti a, keipawh hian Vawi tam tak hi ka telpui a ni. Thahnem hi a ngai thei em em a, driver tam tak te pawh hian a an fakna chu Lunglei operator ah hian Cassia tluk hi an awm lo hi an ti thin a ni. A thiam em em a, operator hna hi a rilru zawng zawng hi a pe hi ka tia. Tin, a chhawrtute tan pawh hian thahnem hi a ngaihpui a ni. Zan khawtai rek thleng thlengin Hna hi a thawhpui a, a tluk leh a, hna khaih lak lo tur te in a tia, amah zawk hian rem hi a ruat zung zung a, ka ti ang khawp khan a taima a, a hnathawh ah hian a tui a, hei hi entawn tlak riau in ka hria, chu chu kan ti lang ve zawk duh a. Chuan hei zaninah ralna program kan member ralna program kan neih hian documentation lampang hian ih min cover sak thin a, chhung mithi chhungte tan pawha nakina lo en let thei turin youtube channel YMA Lunglawm Branch hian kan nei ve a, ih kan youtube channel ah te hian kan ralna program hi kan dah thin a kha kha nakinah te pawh thlir let Duh hunah te pawh a lo thlir let thei tih kha kan inhriat sak leh ang a, chuan branch lampang atangin hei tum kumah section te kan la inthlang lo a, nikum lampangah Golden Jubilee avangin kan buai em em a, ih sport hrang hrang te mual lampangah kan nei a ni. Chuan sport tung kumah pawh hian ih kan hotuten inelna section ti tha ber ih neih leh hi an an rilruk a, amaherawh chu nikum lamah te section inelna field lamah te mualah te kan nei a, khatiang lam lo khan an hawi dawn nge ih ka hre lo a, khawharin kal tha ber. An ti dawn nge thlan lai tam ber, thlan lai tha ber an ti dawn nge? Ka tiang khan inelna section hi tin hian kan nei leh dawn a ni, kum tawpah lawmman pawh tha tawk tak min siam sak dawn a ni a, kha kha section tin ten hre leh ila, hei covid a. A zawh hlim khan tlemin khuarin kal lampang hi kan phang deuh thin a, amaherawh chu hei tun lai hian khuarin kal hi kan taima leh em em mai a, kan thalai te hei hi chhawm nung zel ila chu chu ka rawn sawi duh a ni. Chuan kan thusawina hun kha A duh duh ta khan kan hawng anga ih thusawi duh an awm pawhin chuan chumi hnuah kan zaihruaitute kutah hun kan hlan anga ih Dariatah banna hla satur keimah ka rawn ding leh mai ang. Zana hian thusawi tur tlem te ka nei ve a, chumi ka sawi hma chuan hei Matea an puan dawn hi yma ah hlan ve ka duh a, chuvang chuan min rawn sak tu tur an awm chuan min rawn sak phawt. Zanin ah Matea yma hun tawp zan lo thlen hianin thu sawi tlem te thiam lo deuh hian sawi dawn a, pa nise inhriat ang a ni a, thu han sawi ngaihna a awm lo va, chuvang chuanin zanin hi Ka ding hreh ang reng khawp mai mi mi hma hi ka din ngai lo vang hian mahse eh khawngaih takin hei keini chhungkua hi inhriat ang leh inhmuh ang in yma ah leh khawtlangah engmah kan nih lo zia inhre chiang hle a tikhawpa keini chhungkua min hmangaih a vawiin zan thleng mi heti zawng zaiin rawn kal ka hmuh hian lawmthu sawi lo thei kan nih loh zia. Lawmthu ka rawn sawi a ni mai. Chu chu min hriatsak la kan lawmthu sawina hi hei Matea keini pawh hianin amah hian han fakna tur vak ka ni kha Puni khan a fak a ka zak zawk a, a mizia leh awmdan chu in hrechiang keini aiin in hrechiang zawk sawi ka tum lem lo kha mi zawngah kha chuan mahse in mi khawngaihna leh in mi hmangaihna ka hmuh hian ka lawm kan lawm tak zet a ni tih kha kan sawi duh a yma te in fak awm hle a ni ih zanin te hei han en ila inchhungin khat vek a chuvang chu a lawmawm a ka u leh naute pekin hei rawn kal a an rawn kal a an fak hle cheu ni tih kha kan sawi duh bawk a ni khualkhua atang pawhin maw chuvang chu chhawm nung zel rawh u tih kha kan Chah duh bawk cheu a ni. Chuvangin hei kan fapa thihnaah hianin ih a thalaipui lo kal zawng zawng te hian ama atang hianin Pathian lam hnaih theuh ro tih kha kan chah duh cheu a ni. Chu chu ka sawi theih tawk ni se hla ka thlang ve duh a maw? Amah hriat reng nan zanin pawh ih a lo kal zawng zawng te an tih tak zet a, amah a hun hnuhnung uaime hun hnuhnung a nih angin ih theih tawpin Tlai sak kawngah pawh engkimah pawh a thusawi duh tam tak an awm pawn insum loin puni eh hruaitute an rawn sawi ang khanin ih kan ti dawn nia tih kha kan sawi duh ni bawk a. Hla taka khaw dur leh ruahpui sur piah lamah sawn tih kha aw a. Chu chu ka sawi theih tawk ni sek lo me. Puan te kan han dawng leh a, tingai te te chungah pawh lawmthu kan sawi a, heng kan puan dawn te hi ih yma chuan ruang chhuak kan veng atanga ruang thawn chhuah ngai an awm te hian yma chuan kan tuam ve thin a tih hian tangkai takin kan hmang ve thin a ni tih kha kan puang leh duh a, tunah kan thusawi a rawn sawi theih reng a, tunah. Zai ho zai hruaitute kutah kan hlan ang a, an in an duh angin min kaihruai tawh ang. Chatuan eng ropui tak a lang e. Fa nuam dawn em aw. Aizawl lam unau te an phut ve tlat che an an nila an sawi tawh kha chuan tawk ka lo ti viau a nia phut tlat takah chuan thiam ang angin kan sawi ve ang hei tunlai boruak chu kan hria khua te vawt a dam loh na te tam em em a chutih laiin hreawm pawh pawisa lovin inkhawr nei turin in kal a nuam tur kan sawi ve ni sela chutih rualin hei zain hi thalai hun tawp a nia mahse hun tawp mah ni se a mimal takin kan chah ang chu a an nu leh pa te hian an tuar ve hle mai a an khua te pawh a har dawn hle in ka hria kei pawh hi a hma chuan a hma chuan han ti ila ka tlawh zem zem lo a hma erawh chu ruahnia an thusawi te kan ngaihthlak khan an tuar ve hle a tunah phei chuan a la inchhawn a. An la tuar nep viau zawk a, a rei tulh tulh ang a, an tuar ve tulh tulh dawnin ka hria. Chuvangin kei pawh hei hian ka hun tam tak hi he lamah hian ka hman phah ve a, nangmahni pawh danin hi hun tawp ni mah se, in lam hun zelah pawh hun awlin nei thei nih chuan an inte hi tlawh fo ula, Lungaite Paring tiin Kan kawm hlim thin ula tiin a ni mal takin kan chah ve cheu a ni. Chu chu ni mai rawh se, ka lawm e. Aw, mic hi a zawi deuh hlek a, tawng ring deuh hlek mai ang a. Mi tam tak chuan min hriain ka ring a, a then te chuan min la hre lo mai thei a. Nutei hriata te unau zinga naupang ber pasal ka nia, Zomuana ka nia. Han dinchhuah ve hrim hrim hi ka tih tur a niin ka hria. Tin, Hriata hi mimal tak pawn ka ui em em a, tawitein ka sawi ve duh a. Mihring chu harsatna hi kan nei ve theuh mai a. Kawng tam takah kan harsatna tawhna te, kan harsatna kawng hi inang lo theuh a, harsatna kan neihna hi chutih rual chuan hriata pawh hi kan hrechiang viau a, kei aia hrechiang pawh hi intamin ka ring a, thian tak tak te pawh in awm ang a, marawh chu han kan han inhria tiin kan han inkawm chho a, hriata nen tak phei hi chuanin Pawl nga, pawl li, pawl nga kan nih lai vel daih tawh khanin hostel ah kan awm tlang thin a ni. Hei kan naupang tet laiin ka hriatna rei tawh a, marawh chu kan zirna kawng te leh kan hnathawk kawng te in an lo vangin kan kal hrang a, kan in contact em em thei tawh lo kha a ni mai a. Ka hriat chian tak em em a chu hriata hi a rilru hi a thianghlim em em a ni tih hi ni. Kan han ti ti a, harsatna kawng hrang hrang te hi min share thin a, Kei pawn ka share tho a, kan ti ti nasa thin a, Pathian ah te pawh hian a tui hal em em a, tun hnua a phone number nei te pawn in hriat ka ring a, a status ah te hianin Pathian thu hi a post thawn mai mai lo ni tih hi ka hre chiang a ni, zingah hianin in en hman lo mai thei thin a tam tak hi chuan a post hian a tho daih tawh thin ni tih hi kan sawi duh hrim hrim a, zing thaw te hi a tho tlai ngai lo reng reng hriat a hi. Chutiang khawp chu nia, ti tur a neih phei chuanin thimah te a tho a, a insiam char char a, kal nal nal zel a ni. Chutiang ang mi chu nia, Pathian thu ah te hian tui hal a, a chang chuan eng nge gospel team han zui daih mai te hi ka duh a ni. Lo kal rawh, i siam teh te hian ti leh ringawt zel a, amah hian zui tur te hi hriam te hi tia han sawipui mai a, han han. Han kawm hmuh tur te phei chu ka hre lutuk lo a thin a, tiang chuanin a awm thin a, hrehawm hi a ti thin em em a, a harsatna ah hian ti lo ah hi chuanin mi kan ti ti nasa thin hle a, mi huat pawh hi nei pawh hi ka hre lo ni thinan. Tin, kan sawi duh bawk a chu kan nu nen hianin hei an in close em em hian ka hria, unau ah pawh hianin midang ka va englo thil ni lo se in close leh zual hian ka hria. He kan nu pawh hianin a duhsak em em a, harsatna chi tin rengah buaina neih pawh hianin kan nupa hian ti hian kawng tam takah hian kan tangkai theihna hi chuanin kan tanpui ve thin a. A let tam tak hi a hnen atang pawh hian kan dawng a, tuna han sawi ta mai mai la, ka fapa te pawh hei thla thum thla li vel a nia, kan han buai deuh chho rup rup a, hna ah te ka han buaipui tha thei lo a, a pu Hriata hianin a paw hnup hnup a, tikhan zanah te tlaivar deuh thaw thaw ten a pu a. Ka han ngaihtuah let a, ka mitthla ah hian a hreawm hi ka ti ni. Ka ui em em a, kan ngai a ni. Keini pawh hian sawi vak mai na pawh hi kan hre lo a, khati laia kha a awm mai mai bik lo ni. Thian hei hetia han eng nasa hriat a hi nge tih a engmah a ti lo maw ni te hi in lo piang tih ka hlau a. Chhungkuah hian a ni tluk a, kan rinrawl, kan chhawr, kan tana tangkai, chhungkaw tana tangkai hi An awm bik hian kan hre lo a ni, kan ngai em em dawn an tih kha kan sawi duh a. Tin, a tawp nan hei thalai te kan tangkai loh teh lul nen hian in duhsakna, in milei natna te, khawngaihna te kan dawng a, hetiang ang zat hi kan beisei ngam lo a ni. Marawh chu zan khat mai pawh a ni lo, zan tin mai hetiang in khat tanin An han kal khawm a, a kal kawng lah ni se kawng nuam pawh a ni lo a, a hahthlak em em a, kawng chhuk chho heti laiah chho em em a, min rawn thlen sak thei a, min rawn ngai pawimawh a, in hun hlut tak te min lo pe a, inchungah hianin lawmthu kan sawi a, in duh thusam loh deuh te eng emaw han chet pelh sawlh nuai te pawh keini lamah te pawh awmin kan ring a. Chungah te pawh chuanin min lo hrethiam ula, min ngaidam bula, inchungah hian kan lawm tak zet a ni tia kha thinlung tak takin ka han sawi ri ve lu ni e, ka lawm e. Dar riat a ri hnai ta a, hla pakhat kan sa leng a, ding chungin chuan a tawpna tawngtai kan President in min neihsak dawn nia chuan Car chhungte lampang atang khan hla thlan a awm em aw? Sa leng a, ding chungin kan sang a. Tawngtai ang. Tawngtai ang. Lalpa.